Smurl chung ko Thil ton hi Pennsylvania a in pakhat ramhuai le tharau swalina chen chila ani a kumsang kha zakwa sumsari pathum August thla khan Smurl chung kwa hi West Pittston Pennsylvania a Chase Street a in block ni lian lutuk lawanin son luta ni reipo an lualu ma in thil mak tak tak an tong chhun zoma an chung kwa chau lo midang cheng ve anom ti chu an she thuai kumsom don lai chu heram huai na tho hi an twara atopa twar theilavin kumsang kha zakwa somriat pasari khan an chen na in chu an chua sanani he ina an chen laya an Thil ton hian mi benga vera chanchin bumi mai ni lo dermatologists clergy skeptics supernatural enthusiasts le paranormal investigator Thleng in an ngai ven loya devil in Pennsylvania tia shiadlar ani tun Thleng hian Smurl chung ko chen na in hlui hian ngai venala hloa fia tumakal po an laom zeu thin he Thil Thleng hi kumsang kha zakwa somsari pathuma in chana hurricane in an chen na in hlui ati cheta wangin Smurl chung kwa chu 330 Chase Street anin sona Jack le Janet te nu pa le an fanu te pali chu block le lama an chenga anu le pa John le Mary te chu ale lama an cheng thung muang chang in an chen na in chu an chei tha a chumia changche chuan buaina alo thleng chan atir chuan thom haute te an hria a enga vak ma an ngai lo ma se huna kal sheta an Thil ton chu arab thak tu na an tho mol line an man ro man lai lo boringot zela an rong hnoi thara chuan rong dang alo kai le nuai thin bok an electric man ro chen khat plaka an phoi thlap po alawin on le ringot thina alo chuana sha thei mi alawin rim mak le na takaron nam chuak rum chin bok pipe chhia emo lik vela omani ringin siam torim plumber an roi thina plumber la in Thil fel lo an mungai si lo Thil Thleng neu omreng ma se Smurl chung kwa chuan lim taka om sham man do a thei to pan chwa thin hun engemaw chen chu harsat ni lian tham lutuk tok lavin anom no a Jack chuan na a kai sanga a fanute softball team a coach bok anveng high school a Janet po thok thara an fanute po an zirlai an tluanga an pi le pu te po an damin an shisel chabok hun aliam zela Smurl chung ko Thil ton chu arab thak tul an ina chuan an chung kwa chawan cheng lo ti an chiang tula Thil fel lo an mu in an tong tam tul atir lama chuan Mary le Janet chuan an tong na sabika an ma ni anga in siam danglam ramhuai chuan tong chan Mary chuan Janet o in an chia alo twar thom chu a shi thina ama o ngei chuan Janet chu a mingin a ron kau thin boka Janet chuan anga ina a shelo thin hle chu mel ani lo an ina thla cheng chu a ron huang tau tula midang tina zongin a khosa chan to an Thil ton a zo lawa wangin Jack anu phei chu chuan heart attack aneya anin chunga thla cheng chu a huang tawin a che boro tul Janet chuan a pasal kyanga amut reng lain zinglama ramhuai na ron khoi ni na soya Jack chu phun research ra wangin a hara a han men chuan anupui ke zona hlim thladum lovak kwal chu amu ceilinga an light khai te chu aron tla le thu thina an fanu pakhat a in hliam pha nge ani zan khat chu an fanu no pangber hi inchung pan chhauna stepa mu theilo hian a hnuk thla a an ui German Shepherd pound som sari panga laya rit po bangdeng chor khopin mu theilo hian thachak tak hian a vombok Janet chu zana mutlain borwa ka akang ringot boka zantin chu an chung ko tan chuan mangchhia ang mai ani thom mak tak an sha chin po chu ala top lawa vok ngukri ni om takte che thom te an shefawa an chung kwa mai ni lo an chen om te thlengin an ina changa thom mak tak lo chuak thin chu an she ve thina ina anom lo lai po in anin chunga chang chuan thom mak tak an she thin pa ber Jack hian atong na sa zwala voi kha chu a om mai lain mu theilo hian a binga ron se a TV a in mai lain sakuba santi
tharau hurin a rawn bei bawk. Inchhunga a tei kual laiin tharau sual chuan a thing thit tir hnuka, a kea a hnuka, a soisa shepa, rosary pawl hlau lo. Kumsang kha zakwa somriat paruka an tuar thei to ngang lo chuan Catholic father te puina an ngen ta topa ma se an lo pui thei bik lo. Nupa tharau sual na tho chui chianga be thin lar tak edle Lorraine Warren te nupa beng hial po a thleng to a he demonologist nupa tele New England Society for Psychic Research chuan thokhawa khovel mun sang sanga ram huai chetna an zir chiang thin. Inshang tam tak zir chiangin tharau sual an lo be to thina ramhoi film po an nupa be chan hian an siam nal to The Conjuring te po kan shiat lar hle to kha Smurl Chhungkaw chen na in an han thlenga an han lut chia chu boruak danglam a omti an shengala tharawin a chen chil ti po an hailo a boruak po alo vot deuh vura zankhat an riana tharau suala om ngei ti an finfia ngalani. Smurl Chhungkaw chen na ina tharau sual hi chiang takina inlan ngai lawa ma se thachak takaneya an han zir chiang tak taka an Chhungkaw thil ton sang sang zota an han kom kwal nu chuan anin chunga hian tharau pakhat mai ni lo pali laya omti an sheta Peter tha nula tha patling tha le tharau sual thladang thunun tu pakhat a omti chu an shiat dan ani. He tharau sual tumber chu Chhungkaw ti ke dar hi ni in alanga an ron lua lu tira changkhan an rilru le taksa a zoi muang in a bei chawa chakna an nei bel ve zel bok thomak tak tak an shia chin te po chuan recorda anin chung bungrua khoi tu mu thei si lawa a che son chin te ron tlale top chin te po chu an mit nge in an mu ve Isa Krista minglamin tharau sal chu no chwa an tum china omzia a om thei tak tak lo pathian rong bol tu te po in thil thleng serious zia an sha chuan ke an ron pen chuak ve a Reverend Gerald Mulali po in a chui chiang ve nge ya father te po in an ron tlo ve china ma se engma an chui chuak hlei thei lo chungchai hauna te po an ron nei ve china ma se maktak main pathian rong bol tu te hi chuan thil pa ngai lo ton an nei ve ngai mi alawa an omla hian eng thil ma thleng ngai lo puithiam pakhat phei chuan zan ni ngotaria chila ma se eng thil danglam ma tong tlat lo ramhoi no chwa tumin thil chi sang sang an ti thina omzia a om tak tak chuang lo Lorraine ngai dana phei chuan tharau hi an chwa san thei don lawa an Chhungkaw a be to chuan a bet tlatanga khoi hmuna po in son se eng tharau sual ho hian an zui ve zel don ni in a soi an thil ti in omzia anei thei tak lawa wang chuan an Chhungkaw chunga thil thleng le an thil ton chu tlangzar lo lo mai an du ta a tu emo khoyamo atangin ti ngai na an ron shian mian an be se ya be se lok ange in an chan chin chu adar chak em a TV lam le chan chin bulamin an ngai ven na sa a asha chiang chak mi tam tak an ron pung khom bok thil thleng she chak le mu chak ron kal khom zinga hian milar po anom nuala actor Jason Miller The Exorcist Father Karasalem changpa po kha naron ngai ven ve hle ani po hian Smurl Chhungkaw chen na ina hian thil thlenga om ngei ti a chian thu a soi ve a tharau ani satli alawa tharau suala om ngei ti shiat na anei thu a soi khovel mun sang sanga chanchin bulian le in phar zau deuh deuh po in an chanchin hi an ron ngai vena an chhuah luai luai bok camera nen ramhuai chet lai lak fu tuma ron kalchil tok la an om nuk renga an Chhungkaw member po chanchin bumi in thil shiat chian tumin an bor luai luaya milar an niringot to an thil ton oi lo tu po an om ve nual thawa ham chan na du wanga in bum na angangai pol an om ve nuka mithiam tak tak zinga po thudik ani lo ti finfia tuma kalchil an om ve nual ani puina don be seya an chanchin an thedar chuan ra tha a chhuah lem lawa ha damna an hmulawa chanchin bumi te chim boina le oi lo tu tam takin an beina te awang chuan an chau zo ve to
an thenom te nun phung thlengin an ron chim buaya an beidong hle to kumsom thum laia liam hnuwa an fanu Korean Smurl chuan a hun laia an thil ton chu interview a soi chhuaka tharau sualin an chhungkaw ati buaina aima khan chanchin bumi in an ron chim buai kha sheomati zok thu asoi zan laia an kongka an ron kik thul achang le brick mangin an tuk vel chu an ron vom thina an nun an ron ti chep zuala tin an chhungkaw chunga thil thleng an tarlana le khabu le movie an siam vela changin eng hlokna ma an hmulawa lokna do awanga an thil phua chop ani lo zia asoi bok an be se ang puina an hmulawa wangin kumsang kha zakwa somriat pasaria an chen na in chu an chua sana an kalbosan wang ma se maktak main an chua san hnuwa an chen na in hluya cheng chunjom ten eng thil pa ngai lo ma ton an nei velawa tharau sual chuan an chhungkaw a zui tak tak ani thei mai angem vandoi thak takin Smurl chhungkaw chuan an chen na in thara po thil du omlo an tong chunjom zela ma se kumsang kha zakwa somriat pakwa a ngor takin ram huai chu no chwa tumin an beya vanai thak takin kumtam tak an chhungkaw lo chen chil to tu ram huai swal chuan a chwa san ve tangi nge ani ole tunjuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota atop thlengamin lo ngai thlak saka wangin kaloma ka video te ingai na zong ani chuan ka channel hi min lo subscribe sak ve don ania